Pathianin tun hunah hian kan hnenah thu a sawi ang tih ring ila, kan insawmnaah zirlaite fuihna tih sawi tura sawm ka nia. Chuvangin thupui dang thlang lovin zirlaite fuihna tih kha ka sawi dawn a. Ka rin ang ngeiin kan fuih tur zirlai aia thahnem mah Kohhran mipui kan inkhawm dawnin ka ring a, kan inkhawm ta reng a, chuvang chuan kan vai atana thuchah pawimawh tur siin kan thupui kha sawi kan tum dawn a ni. Pathian thu ka chhiar chhungin mipui kan ding ang a, tichuan ka tawngtai anga ka tawngtai zawhah kan thu dawn nia. Khawngaih takin a remchang apiang kan thut hmun a i lo ding ang u. Pathian thu hmun hnia mi ka chhiar dawn a, pakhatna chu Jakoba lehkhathawn pakhatna, Jakoba lehkhathawn bung khatna changa Jakoba bung khat changa In zingah tu pawhin finna a tlakchham chuan mi zawng zawng hnena hau lo leh ui lova pe thintu Pathian chu dil rawh se. Chutichuan a hnenah pek a ni ang. Ṭah hla, Jeremia ṭah hla bung thum chang 27, Mi a tleirawl laia nghawng kawl bah chu a ṭha a ni. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar te Kohhran ho tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Ka hma zawnah in thu bawk a, ka en tam ber dawn cheu a. Chuvang chuan a tawk thawkhat tawh e in tih rilruk chuan lang miah lo khan min rawn signal anga kan tawp ang. Entir nan ban phar vu ni lovin hei lu thak hmel deuh a, han tiang chi te kha vawi hnih warning a awm chuan ka tawp dawn a ni. Chu chu inthlahrung miah suh u. Lal Isua'n vawkpui hma tui kep lung paih a sawi hi ka hre thin a, theih tawkin ka inbuatsaih a, chuvang chuan ning hnep a inhrilh tur hi chuan ka ui ve deuh a ni. Chuvang chuan engchen nge thu ka sawi dawn tih kha chu kan boruak A zir ni sela, vawiinah hian fuihna thu point pathum ka sawi dawn a. Point pakhat hi a len deuh avangin ka sawi rei palh ka hlau a, chuvang chuan a nia, a dang sawi lo chuang si lova pakhat a tawp thuai thuai te pawh kha a tha mai thei. Helai chauh ni lovin helamah hian tleirawl lam kan buk deuh a, ka rawn hawi thla ve deuh reng ang. An lo vui chuang lo vanga hen hemi lam pahnih hi chu ka hawi vak dawn lo a ni. Chuvang chuan an duh leh lo mu thlu bawrh bawrh sela i ka fuih tur te hi thalai tleirawl in nih avangin vawiinah hian a point tal hi chu min hriatsak reng turin kan sawi duh kan ngen duh che u a ni. Pakhatnaah chuan James Angel a thusawi, Pathian tel lo zirna chu lawng, compass, tel lova tuifinriat a kal ang hi a ni, a tih avangin Pathian thu behchhanin Pathian dah hmasa ber rawh tih hi lo chhinchhiang che u. Zirlai te u in nunah zirlai kher lo vawiin a tleirawl te leh kan vai hian ka tan pawh ka la sawi zel, ka la zir reng a, ka lo kal dawn pawh khan ka inchhawp rap a, ka la zir nasa lutuk a ni. Korean tawng te rawn zir zeuh kha ka duh sia. A chhan chu chung kan zir kan thiamna zawng zawng vawiina kan hlawhtlinna hi Pathian avanga kan chan a nia. Kan nunah Pathian a hmasak ber loh chuan kan thiam kan finna hian awmzia a nei dawn lo a ni. In duh leh inkhawm banah smartphone in ken vek avangin lo zung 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 ula tawi te tein ka rawn sawi ang a. Harvard University, University upa deuh mai, 1636, 1636 a din tawh a nia. He Harvard University lar deuh dintu hi John Harvard a nia. Chu pa thusawi chu khu University ropui lutuk din a nihna a bul thum chu zirlai zawng zawng te hian an hriatna leh zirna bul thutah Krista an dah tur a ni. A awmna khu Massachusetts bial a ni a. Chu chu an lo advance em em mai a, chumi mil chuan anmahni Harvard chauh ni lovin University dang ropui tak tak te khawvela vawiina ram dang zawng zawngin ka u tia kan en Land of Opportunity an tih America ram kan tih usa rawn hmasawnna ṭobul hi an zirna khu a nei a. A lungphum phum tu ten an sawi hi kan sawi nawn leh teh ang. Zirlai zawng zawng te hian an hriatna leh an zirna bul thut foundation ah Krista an dah tur a ni tih hi intithei ah min lo ngai lo ula in tana ngaihnawm takin nikum tun ang hunah hian America ramah rawngbawlin ka zuk kal a. Chutah chuan vei ka nei hei zirtirtu ka ni ve a, thil ka zawt ka zawt a, an hming te pawh ka rawn lam dawn a, tunah hian America ram ram ropui khu an buai em em mai a ni. An buai em em na chu tuna ka thusawi mek ka point hmasa ber hi an hlamchhiah tan hret hret avangin buaina an nei a ni. Kan sawi zau deuh teh ang, kan hre theuva World Trade Center hel hovin an beih kha 9/11 kha vawiinah hian 9/11 han tih khan sawi leh ngai tawh lo khawvelin kan hria a, engati nge kan tih chuan khutah New York Stock Exchange, New York khaw ropui zia kan hria a, chutah a center pawimawh lai tak a sumdawnna hmunpui lian em em mai a kha World Trade Center khan rawn bei kha a nia, khatah khan mi a sang tel an thi a. America ram an mang ang em em a tikhan zawhna chi hrang hrang a awm a, vawiin chawhma lamah te ah kan zirlai, Sunday School zirlaia apologetics lo chhuahna chhan te pawh kha anmahni ho khu ni deuh rohna chen a awm a, a chhan chu Pathian ah hian engkim hi an han ti vek hlei theih lohna chen an fing tawh lutuk a, chuvang chuanin buaina an nei deuh a ni. Ngati nge Pathianin kan tuar a phal? Khawiah nge Pathian chu? tih kha an dah ta a. Chumi lo chhuahna chungchang te chuan sawi ka chak a, amaherawhchu tawi te sawi ka duh a, khami chungchangah khanin Jane Clayson-in khawvela ka mi ngaihsan ber i ti mai ang, Bible-a hming mihring tih lovah hi chuan tun kum zabi kan hriat ve chhuna khawvela thlarau bo man tam bera an ngaih Billy Graham, Reverend Pastor Billy Graham, Evangelist ropui lutuk, Fanu, Anne Graham Lotz i a interview na thusawi hi kan sawi lawk ang a, a then chuanin social media pawh inhret theuh tawhin ka ring a. Chutah chuan zawhna an zawt a, America ram hi Pathianin a hmangaih a nih si chuan engatinge hei hi kan tuar maw? An zawhna tam ber chu tunah khuanin Where is God when it hurts tih kha, Where is God when we suffer? Kan tuar si chuan God is love a nih si chuan khawiah nge Pathian chu tih hi an question lian ber a ni America ramah khuan. Chumi chungchangah chuan zawhna an zawt a, Jane Clayson-in Anne Graham Lotz a zawhnaah chuan hetiang thil rapthlak hi In God we trust tih kan tangka te kan ziak a, America ram hi Pathianin a hmangaih a nih chuan engatinge kan tuar hetiang hi a phal tih zawhna a chhanna hi a sei deuh hlek a, a tlangpui tawi te kan sawi a kan sawi ang a. Chumi a chhannaah chuan E, keini ang bawk hian he thil thleng hi Pathian hian pawi a ti ngawt ang. Amaherawh chu keini hian Pathian hnenah kan sikul leh kan sawrkar atanga kan Pathian hi rawn inrawlh lo tura kan ti a, ngawi renga min chhuahsan ta niin kei chuan ka hria. Min tibuai lo tur leh kan nuna inrawlh lo tura kan tih reng chung hian ka sawi tum chu A hmasa bera Pathian kan dah duh tawh si loh chuan engatinge a venhimna leh malsawmna ringawt hi kan beisei ang? Ka sawi dawn lo chhinchhiang chu. Heng kan chunga thil thleng hel pawl beihna te, sikula inkahlumna rapthlak tak tak te in duh leh lo Google ro. Tunah hian America ramah khuanin United States ah khuanin Silai an phal reh avangin englai pawh ti deuh thaw mai ang ka sawi uar lutuk mai thei sikulah khuan pawisawi lo hi an inkap hlum zawih zawih reng a, khumi silai zalen chungchangah khuan tunah hian issue lianpui a awm a ni. Chu chu a sawi chhuak a, chumi bul intanna chu Madeleine O'Hare-i a ni hi, hei hi in duh chuan Kan puitling Sunday School zirlaiah pawh khan Pathian awm rin lohna bul tumtu ang deuh hlek ah te pawh khan a rawn lan kha Pachawl thla hmasa zirlai khanin a awm a, Madeline Murray O'Hare a ni a, hei hi mithiam tak a ni. Ani chuan sikulah tawngtai a rawn dem a, chu phei chuan an an pawisa a US dollar a Pathianah kan innghat tih te kha court ah a rawn khing a ni he nu hian. Khami a rawn tih khan mipuiin ni e. Kan ti a, kan tawmpui a, kan thlawp a. Tuin emaw sikulah Bible chhiar tawh lo tur a rawn ti leh a. Bible chuan tualthah lo tur, ruk ruk lo tur, inhmangaih tawn tur tia min zirtir laiin Bible kan hnawl a kan school atangin. A sawi zel a, Ben, Doctor Benjamin Spock a ni hi a mithiam turu lutuk a nia. Anin naupang psychologist, psychologist a nia, naupang psychology a thiamna den chenin naupang te hi an sualna ah pawh kan hrem tur a ni lo. Bible in naupang thunun tim suh a tih laiin Benjamin Spock a ten naupang hrem loh tur an confident an loss ang kan ti a, Bible kan rap bet a, mithiam thusawi angin kan ram hi tunah hian a kal a, khami a sawi kha mipuiin ni e kan ti a kan pawm zel a. Tichuan, tunah hian kan misiamte mithiamte thusawi chu a dik ang kan ti a hun rei tak kan kal ta a, tunah hian engvangin nge kan fate hi an chhaw em em? Chhe leh tha hriatna nei lova engatinge hetiang anga mahni unaute pawh ni lo hmelhriat lo te an inkahlum zawih zawih ngun taka kan ngaihtuah chuan kan turah kan seng a ni tih kha a chhana a ni. Khami chin chauh kha ka sawi anga a zawttuten ngawi thap mai chuan ka sawi tum chu ni e ka zin a ka ka mi pakhat min min hrilh ka rilru awm chu an ni phei chu an frank bawk a tunah khuan Billy Graham-a fapa tuna most powerful preacher an tih Franklin Graham-a te phei chuan sikulah hian Republican zirtirtu kan luh tam a ngai. A nih loh chuan America ram hi a boral dawn an ti thlawt tawh a ni. Ka sawi tum kan hrethiam tawhin ka ring. Vawiinah hian Venghlui naupang duhawm tak tak te hi ram pawnah lehkha in la zir dawn a, foreign-ah te degree in la in la la dawn a. Chumi hunah chuan he zirlai infuihnaah hian Kan ramah pawh hian tunah hian social media kaltlangin kohhran team map lo rawn beihna ri kan hre zawih zawih tawh. Kan hun lai ti ve khang langin la ti ve ngel ilangin kan college kal vel laiin hetiang ri hi kan hre ngai lo. Tunah chuan duh tawkin kohhran kan sawisel bawrh bawrh a, Bible Mizo Atheist tih te pawh Facebook ah te pawh group te pawh an awm hial tak a, khatiang ang khawvelah hian kan lut a, amaherawh chu keini aia kum tam tak a lo advance tawh America ram khuan tunah hian lesson midang tan min pe a, hei hi Bible chauh ka sawi khan kan awih loh palh takin anmahni background a hmangin vawiinah hian fuihna thu kan sawihnah hian zirlai te u, zirlai lo te u, vawiinah hian eng ang pawhin changkangin hriatna thuk nei ila a pawimawh hmasa ber chu kan nunah Pathian dah hmasak ber hi a ni, i nunah Pathian dah hmasa ber ang che tih hi. Vawiinah hian fuihna thu kan sawi chhunzawm thei ta lo a, pulpit ah ka lo let tawp palh a ni pawhin point pakhatna ah ka rawn hman duh chu hei hi a ni. Chuvang chuan tun hunah hian chutiang ang rilru chu put pu turin biakinn a rawn inkhawm a, Kohhran hovin Bible kan pek che u kha a then chu in lo ni palh mai thei a, kan ziaktuin hmanah chuan cheng sang hnih kan pe thin a, vawiinah chuan Bible a ni dawn a, hui. Lo tih palh te kha hlauhawm deuh mai a nia. Amor kha Bible smart deuh mai i indawng ta khang te kha Kohhran hian tum a nei a ni tih te kha lo hrethiam u langin chutiang anga dah hmasak ber tur dah hmasa turin vawiinah hian i Pathian dah hmasa ber rawh tih kha kan sawi duh a ni. Ah tikhan ka tui leh ta point pakhat kha a rei ta mah mah em aw. I British Railway Engineer Sir James Fall Shaw chanchin sawi ka tum a, marawh chu ka sawi tawh lo vang a, a thusawi chiah ka sawi ang. Kum 80 chuang a nih hnuah a a pension hnuah pawh politician a ni tel bawk a, chairman a nia hun hnuhnung lamah phei chuan a a hlawhtlinna lawmna hmun an buatsaih a, chutah chuan ropui ka ti em em chu Sir chu i knighthood pek khawpa mi ropui a nia. Tleirawl duh duh zawhna hun an hawng a, thalai ho in zawhna an rawn zawt a, an ngaisang lutuk a, a kut chu a kut a sul nu hi duh leh lo en ula, lohkhum i British ram ramah khuanin pui deuh deuh tam tak a awm a, engineer ropui lutuk a nia. Tah chuan eng nge i hlawhtlinna thuruk min hrilh rawh tiin an zawt a, a rawn ding chhuak a, tawngkam khat chiah a rawn sawi a, Ka hlawhtlinna thuruk chu eng dang a ni lo, kum 15 ka neiin ka thinlung Lal Isua ka pe tih zawng a ni, Sir James Falshaw. Tikhan kan hrethiam maiin ka ring, a negative lam sawi lawk ka duh, an an vei an an rilru kap deuh nih avangin i ka sawi loh chuan a kim lovin tih palh ka hlau a, khitah mi Jin He, mi Cheng-gu tih vel eng emaw han sawi lawk ka duh a. Tunah hianin thalai hian duh deuh kan nei a ni. Kan zirlai pawh ina a tawrh lek lek khawpin keini Kan kan hlui tawh a keini chu. Kan hun lai chuan Western culture in nasa lutukin min bawh a. Nangni chu tunah hian Eastern culture in K-pop lamin nasa takin a uai chu. Tunah pawh hian Army leh citizen ho eng emaw zat kha tikhan in awm kan ring a. Ka sawi duh chu nia Taeyong te Jungkook te sawi lo chuanin thusawi hi tleirawl zingah chuan a har tawh khawp a. Ka sawi duh chu tun kum tunlai hian ka sawi zeuh zeuh va. I kumin April thla khanin K-pop ti mai ang i star uiawm deuh mai boral an awm a, a uiawm hi ka ti an uiawm hi ka ti em em mai pakhat chu Moon Bin a nia, Astro an hre an hre an hre hle mai, boy band a an zaithiam i world tour an nei laiin a i a member pui Sanha ah heng te ka lam dik em Sanha han tih deuh theih a ngai em ka hre lo a i kum 25 mi chauh niin April ni 19 khan a thi a chuan vanduai a thi maw kan tih laiin an han chhian inchhui khanin mahni intihlum te kha lo ni leh tlat mai ni tunah hianin MBBS zir emaw tin law emaw tin engineer emaw khatiang ang tak Aimah khan a a nawlpui hian kan tleirawl te hianin anni ang khatiang ang celebrity nih theih kha ni se an thlawk nghal thuai duh khawpin kan ngaisang a ni. Amaherawh chu ka sawi duh chu Pathian a tel loh chuan hlawhtlinna hi hlauhawm vek tih hi kum 25 a i fam dairial chan hi a rapthlak lutuk a ni. Khami thla vek April ni 19 nia kha kha A khami April ni 11 ah khan a hma lawk khan Jung Chae-woo actress a lo thi bawk a, chu pawh chu suicide bawk kum 26 chauh a nia. Chuan a hma leh kan tih phei chuan August thla ni kum khanin Woo Joo-eun ka phuah chawp a mai lo ti tawh ange nakinah chuan chimpanzee te pawh ka ti maithei tikhanin ka sawi duh vang hian tihianin chanchinbu mite leh eng eng emaw hi news hi tiang ka la ve a. Tikhan nakinah Joy Chinri Suli te in hria a, online bullying avanga thi te, tin Gu Hara te, heta heta 19 te kan tih phei chuan tikhanin hmeltha si, lar si, thiam si, zei si kha an nun hi tawp leh ringawt zel mai ni. Kan Bible bawk hian mi na nun i kha khawvel pum pawh hi nei se a nun a chan si chuan a tan enge saw dang tih te hi ngaihtuah chian a ngai. Mi in depression emaw an nge ni ang anxiety emaw eng emaw a nei tawh a, stress emaw a nei tawh chuanin thil hlu tawh lo tawpah a ngaihtuah kha chuan degree sang te khan awmzia hi lo nei miah lo va, lar te hian awmzia nei miah lo va, sum leh pai tam hian awmzia lo nei miah lo va. Chuvang chuan in nun hi rem dik ngei ngei ang cheu, Pathian dah hmasa ber ang cheu tih kha point khatna la nih chu a rapthlak in ti em? I kan uar a ni, a dang chu tawi tein pahnihna point hnihna kan sawi ange, chu chu hei hi a ni, hma sawn zel ang che u, full stop ni lovin hma sawn zel turin Bible chang kan hria Philippi bungthum chang 16 ah kan thlen chin atang khan hmai sawn zel ang u. Vawiinah hian a then chu distinction a pass in awm a, a then chu khatiang ang ni lo, keimahni ang vel kha in awm a, hetah tha duh ala. Amaherawh chu maw, thlen chin kan nei vek, Bible hi an tha khawp a, thlarau lam nunah pawh khan chuti chuan in pastor thlen chin atang khan hmai sawn zel ang rawn ti sel ang chuan tam tak tan chuan a beidawn thlak a, amaherawh chu thlen chin nei vek kan ni. Tiro. Chuvang chuan hmasawn turin tunah hian fuihna thu kan sawi duh chu thlarau lam nun leh kha ti teh ngun lo khan tunah hian chapo tur tumah in la awm lo va, Tin, beidawng tur pawh tumah in la awm lo bawk a, Pathianin a siam that zia cheu hi, min siam that zia hi ka ti thin a, vawiina ka sawi ang hi ka tleirawl lai khan min hrilh selang chuan tunlai tunlai hi chuan ka ropui ang tih te hi ka rilru a awm a ni. Hman deuh khan mi pakhat in a sawi a, ka ka ngaihnawm hi ka ti em em mai a, Bible ah pawh a lo awm a, chu chu a lo biblical em em mai a lo nia. Psalm number 139 ah khan chang 14 ah Pathian hnenah, I hnenah lawmthu ka hrilh ang che, hlauhawm tak leh mak taka siam ka ni, thil tih teh te, i thil tih te mak ka ni, chu chu ka nun hian a hre chiang a ni a tia. Mahni inhriat chian chu inawhhlum te, intihhlum mai duh ang chi te kan han nei ṭhen. Pathianin mihring min lo siam ropui zia hi vawiinah hian pakhat chauh hrilh cheu ka duh a, chu chu Tunah hian class ten leh twelve leh helai midang pawh kha keimahni a kan vaiin Pathian hian i kan thluakah hian cell hemi kan memory cell hi i ti mai ang neuron cell an ti a ni awm e. Chu chu tluk leh dingawn za chuang hi a dah a ni an ti a ni. Chu hundred billion neuron cell chu i hemi phone ang hi ni ta se, kan memory eng nge ni a memory card ang kha ni ta se, khatiang kha kan pian chhuah pui ta a chu chu a blank in a awm ta a ni. Chuan information five senses an tih hemi kan mit hmuh hmang te, kan beng hriat hmang te, khatiang khanin kan lei hmang te, kan kut hmang te khanin khawvelah hianin bul kan han tan ta a. Chuan tluk leh ding awn za chuang hriat theihna awm a kha kan han i hnawh khat tan ta a ni. Kan sawi lawk anga ngaihnawm ka tih lutuk chu tunah hian kei hei kum 50 ka chuang tawh a, I a dik a ni. Eng emawni kan sawi duh chuan ka hre ve mai zel. Chu entir nan tleirawl kan i ka upa tawh a, mahse in englo ang kha ka sawi duh vang khanin Korean tawng pawh hriat tlem ka nei ve. Maw hei aniawng ti a ti maw i khamsamida han ti ang chi te kan zirlaiah tel lo. Amaw erawh chu zuk hriat tum chuan a ti ve thei mai. Maw? A, entir nan China tawng te pawh kha ka sermon a tel duh chuan fei chang fei chang yao han ti ang chi te, a a sa lutuk han ti ang chi te ka sawi thin chuan tikhan a rawn lut ve mai zel. Chuan kha kha a ni lo zawng emaw kan chawlh tir thup khan a lo buai mai mai kha a lo nia. Mithiam ten an sawi dan chuan chumi hundred billion neuron cell chu khawvela thluak hmang nasa berah an ngaih chu. I Albert Einstein-a scientist ropui kha a nia. Chumi chu an chhut sak dan chuan Sangkhazariat 74 a piang a nia, a rei tawh hle mai. Khati khawp khanin a lo advance a ni. Kan hria tiro theory of relativity hmu chhuaktu kha a nia. Albert Einstein-a khan a thih khan a thluak 25% vel bak a hmang lo an ti a ni. A uih awm a nia. Khawvela thluak hmang nasa leh scientist ropui berin 25% pawh a hman loh chuan ngur that tluangah hian engzah nge hman ang? Chaw ei a tui em em ringawt, thluak lu lian em em ringawt mai. Khatah khanin kha kha a lo awm a, chuan ka hriatthiam dan chuan entir nan i ka ka hlabu rawng hi a dum a nia. Chuan a blank khanin ka lo piang chhuak a, ka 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 nu leh pa te leh ka bula ka environment a mihring ka chhungte khanin hetiang ang colour ka hmuh piang khan dum tih kha min hrilh a, chu chu ka collect ta hetah hian ka ka store ta a ni, ka memory card ah khan. Kha kha tunah hianin billion khat thil hi ka hria ngem? Billion hi tluk leh ding a tam lutuk. Ka khang te kha chu hundred billion rapthlak zia kha chu chu mihring thluak pate thluak palian thluak ah pawh khan khatiang kha awm a nih chuan e ka a dawn tih chi lo ni reng reng lova tunah hian chu entir nan tawng dang te leh khatiang pawh kha in an hre thei em em khawp a tikhan a lo lut a kan mit ten kan hmu a tikhan maw hei kei phei chu Keini ang duang tan chuan keini upa lam tan phei chuanin rap music te hi a tih na tih hman loh reng reng maw? Kan Pathian kan puipa pangngai ti thin tan chuan rang em em mai an rawn zai te hi chu hriat hman ngaihna a awm lo reng reng hei duh ka ti tak tak ka ti maw heta reng hei ka mi kha tha zawk a chu chu tha zawk ka ti hei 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 tiang chi khatiang ang eng emaw i Mizo tawng pawh ni se kan ngaihthlak hman lo tur kha tawng danga an tih kha Korean tawng a ni emaw Sap tawng a ni emaw khatiang kha vai tawng thlengin in hre thei vek mai ni. Chu chuan helai chak zia kha a hriat tir a, chuvang chuan tuna a division hnuaia pass kan tih pawh khan in hmaah hian helaia information in collect dan system a kha a dik phawt chuan khawvelah hian mi ropui lutuk, venghlui pa ropui lutuk, venghlui kohhran member bright lutuk ni thei tur hian Pathian hian a lo design reng che tih te hi vawiinah hian han ngaihtuah chhin teh. Kan rilru pekna leh information kan la luh dana zir zir khan kan nun hi lo kal mai a. Thil sexy hlir i hmuh chuan i ri thluakah khan an lut tak tak anga i i nun zawng zawng kha a sek vek ang tikhan. Chuan thlarau mi kan duh pawhin kan mit leh benga kan hriata kha khalam thil a nih kha chuan kan nun kha tikhan a rawn fan ta a ni. A helai te hi a ngaihnawm lutuk mai a. Chuvang chuan a nia, nu leh pa ten Bawihi kha kha en suh, Bawiha kha kha chu tha lo maw, khatiang ang games kha chu i a tha lo, thisen chhuahna a tam lutuk tih kha kha a luh laklawh tawh chuan mi dawi zep deuh pawh khan tual that duh khawp khan a thluakah khan chakna a rawn nei mai a ni. Chutiang chiah chuan vawiin atang hian ruihtheih thil evanga buai tura inngai tlat tawh khan. A mit hmuh leh a beng hriat leh a thluaka thil a lak luh chu a hundred billion billion neuron cell a put tul la hman loh tam taka thil tha a rawn lak luh chuan tuna mi in a theory chi hrang hrang a har lutuk an tih aia nasa zawk kha a rawn a rawn nei thei dawn a lo nia. Chungte chu tunah hian han practice leh turin kan upa tan tawh te ka tia. Chuvangin vawiinah hian zirlai duhawm tak tak te hnenah khan hmasawn turin theihna i nei a, Pathianin mak takin a siam che a, theihna ropui tak a pe che a, i thlen chin atang khan hma sawn la, rim taka nangmah enkawltu i nu leh i pa te chawm let tur khuan i thluakah leh i taksa khan theihna Pathianin a pe che a. Rapthlak lam a ni lo, hlauhawm tak leh mak taka siam ka ni tih kha Sap tawng Bible ah chuan wonderfully complex tih a ni. I complex lutuk a, i dangdai tawp a. Chu chu i hman chhuah thiam a Pathian ropuina atana a tha zawnga i ti duh a nih chuan tunah hian nangmah khan theihna a awm. Chuvang chuan hma sawn zel ang che tih kha ka point pahnihna chu a ni. A tawp ber atan chuan a har deuh mai thei. Nghawng kawl bat rawh tih hi kan Bible chang chhiar kha mi a tleirawl laia nghawng kawl bah chu tha a ni tih hi sermon pakhata hman ka chak lutuk a, amaherawh chu point pakhatah kan hma kan hmang ange. Ka fuih mek te hian nghawng kawl in hre lo em aw? Nghawng kawl chu maw hei nghawng kawl hi a chiang chuang lo em? Nghawng kawl chu Ka sawi fiah thiam lo hei nghawngkawl hi ni. Lal Isuan, Nangni thawkrim leh phur i phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula keimah ka chawl tir ang chu ka nghawngkawl ba tu la tih kha kan hrethiam em? Mizo nghawngkawl chu ka phur ve nasa thin khawp mai a, i hei hnam a mi hnam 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 hi in hria em? Sailo hnam ni lo hi, em phurna hnam hi. Chuan kha kha awm a, chuanin kha mi relief eh sap tawnga sawi khan an hrethiam vek. Kha mi chhip a ngawr ngawr a eh a do tu tur lo chhawk tu tur khan helai khan nghawng mipa chuan nghawng kawl kha kan nei thin a chu chu khanin kan darah hian a rawn nghat ta a. Lali chuan nghawng kawl a sawi hi chu Palestinian ho context atang chuanin bawng bawng pahnihin lei an let a nghawng kawl kha chu chu min rawn bahpui ro tih kha a nia. Chumi awmzia chu It's my life an tih ka nun a ni tih zalenna zalenna tleirawl laia zalen deuh a awm lo va, i rim deuh amah nih in control sawina a ni ta. Chu chu Jeremia tah hlaah hianin mi a tleirawl laia nghawng kawl bah chu tha a ni tih ka sawi chak lutuk. Tunah hian ka ka tuain ka hun ka hmang rei tawh sia. Thalai te u, zirlai duam tak tak te u, i enga tinge hei hi a pawimawh kan tih chuan maw? Kan mamawh lai ber a nia, a tleirawl laia nghawngkawl bah tih hi i a sap tawngin kan sawi lawk mai anga min lo i hrethiam ula in tan a chian zawk takin i sap tawng Bible in neih a nen khan a inmil lo chuan dawt ka sawi lo a nia. NCV an tia New Century Version a awm a sap tawngah. Chutah mi a tleirawl laia nghawng kawlba a tha tih tah hla bung thum chang 27 sap tawnga sawi dan chuan It is good for someone to work hard while he is young tih a ni. It is good for someone to work hard tih lai tak kha nghawng kawlba chu a nih hmel a. Chuan i a version dangah chuan yoke kha mi nghawngkawl tak tak sawi nan ten a hmang a, he version ah hi chuanin mi a tleirawl laia thil tha ti tura a tawrh tang tang a thawh rim a kha chu chu a tha a ni a ti a ni. Tunah hian golden period ah in awm mek a, khami hun kha in hman that chuan in ropui dawn a ni. Chuvang chuan nghawngkawl lo bat hram ang chu tih kha kan sawi dawn a ni. Nghawngkawl bah kan sawi khan Daniela leh a thiante tleirawl pawh khan kha kha an apply a. Ti hian kan sawi nge tunah hian competitive exam te eng engemaw UPSC exam te kan tunah hian hei super IAS program te tin kan synod pawhin sawtah boys ami school thin tuna kan school ah te pawh sawn tikhan lehkhabu nen a inchhawp a khang te kha ti duhin lawm mai thei a ka sawi duh chu vawiinah hian kan model tur chu tleirawl lai a ti chi nia hei hi chuvang chuan rawn rawn ni ngei ngei ang chu Kum 10 liam hnuah kan lo putar ve deuh tawh ange en teh Venghluiin tunah hianin IS enge ni IRS a a i IES a IFS hei helai phei chu in larna chu IFS kan nei hmasak te in nia khatiang ang kha an ne sin an tih chuanin vawiina kan program thawh rah ah te hian ka rawn ngai dawn a ni kan la dam a nih chuan. Chutiang tur atana pawimawh em em mai chu tleirawl lai nghawngkawl bah Daniela leh a thiante ang kha a ni. Daniela leh a thiante kha BAS an exam a, ka phuah chawp tawp a nih chu. BAS chu eng dang ni lovin Babylon Administrative Service. Kha competitive exam ah khan tih dan fel deuh mai, principle fel deuh mai kha an set tlat mai a, chu chu I Babulon lal khan a khawnbawl tur tunlai tawngin a official executive a a rawn nge ni i high class tur kha IAS kan tih ang chi khatiang ang kha i competitive exam a awm a, chumi atan chuanin Israel te pawh hianin hemi Hebrai ho pawh hian rawn compete ve rawh se an tia. Chuan coaching class an kal ta a, chuta coaching class an kalna ah chuan Daniela leh a thiante khan thil tih ropui deuh mai an nih chu nghawngkawl khan bat tlat mai a ni. Chu chu engtin? Tin, Daniela leh a thiante chuan Lalchaw leh a wine in thin te chuan intih bawlhhlawh loh an tum tlat a, tuisik leh thlai an ring a tih te ah khang ei leh in insum chungchang leh khatiang te kha vawiinah hian ngaihnawm lutuk lo lo ngaihtuah ro. Tichuan a tawi zawngin Sawi ang aw, kan zingah hian Daniela te kha awm sela chu cheng sanga kha chuan va han nei dawn chiang. Result a rawn chhuak ta a, UPSC exam, UPSC ni lo, BPSC, aw tikhan i result a rawn chhuak ta a, chutah chuanin Daniela leh a thiante I dinhmun kha an tha em em khawp a, keimah ina ka hriat thiam dan chuanin result a rawn chhuah a, Daniel-a te result kha maw topper mai an ni lo, top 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 to to top top to top topper an ni ta a ni. Chu chu khatia ka tihna chhan kha ka kut zuk tang ke chuan ka lo chhiar vek a, Kaldai ho leh an compete te ai khan a let sawmin finna leh hriatthiamna khan an nei tlat mai a, chu chu Daniel-a te rawn invawrh chhoh dan kha a ni ta a ni. Vawiinah hian ka sawi duh chu Venghlui Kohhran tan ka sawina khi record a awm a, a lo darh hlauh chuan a lawmawm ngawt ang. Kan ram hian mamawh kan neiin ka hria a, Hemi hnam dang te nena khan han in compete a, hriat thiamna leh khatiang ang te hrang hrang khan coaching te kan han kal a, incentive eng emaw pawisa te kan han in pe a, a tha lutuk a. Amaherawh chu tleirawl lai atanga tumna leh nghawngkawl ba tlat leh ei leh in leh physically, mentally, spiritually a inbuatsaihna tak tak a hi chhungkua atanga kan tlak cham avang hian graduate hnuah emaw pawl 12 pass hnuah emaw han bulh tan leh hi a lo ni lo. Daniel-a te hian awmze nei deuh hian hetiang anga Babylon Administrative Service ka ti ve mai a, helaia topper ni tur hian a lo inbuatsaih daih tawh. Chuvang chuan vawiinah hian pawl sawm pass hlim te hnena thu kan sawi te hi a ropui a, a hlawk dawn em em mai a ni. Chutiang ang tur chuan vawiinah hian i nghawngkawl lo bat ang che u. In smart phone kha in duh chuan no cell phone hour te kha lo siam ula, every day a thei loh pawhin no cell phone day te lo siam ula, nakin ai kan la tih tur niin ka ring a, tun anga technology hi a san a, kan eng media hi a chak zel chuan kan la ti dawnin ka ring. Tunah hian kan nui mai thei a, Kohhran ho pawh hianin camping kan tih ang deuh hlek hian kum kum tun kar chhungin enge ni i zirtawp zanah hian Kohhran in chhungkaw zan kan siam ang hian no cell phone night kan hmang dawn a, hemi chhung hian Bible lo chhiar theuh tur te pawh kan la ti lo ang tih sawi thei lo. Chutiang khawp chuan tunah hian kan busy tawh a ni. A tul lo zawk hian kan nun hi chang hnem lutuk tawh a, a nuam bawk sia, a hlimawm bawk sia, a hmuhnawm bawk sia. Khatiang zawng zawng laka insumna, Lalchaw leh a uain inthin a intih bawlhhlawh loh an tiang chi, hemi zu chungchang chauh ni lovin Lalchaw ah khan sual anga lang si lo, satui hnai tak tak pumina a ngaih lo tur thil tam tak a awm. Tunah pawh hian a Pathian ropui nan enge ni kei chu mi mawl ka nia, ka thluak te hi ka sawi ang khanin kan tah hriam mi ka tluk lova ka hriat avang hianin thusawi tur leh hriam reng tur hi chuan Facebook account ka neih chuanin ka tlin dawn lo ka ti, ka close vek, IG ka ti lova, engmah ka ti lo, Twitter ka ti lova, WhatsApp chiah ah chu pawh chu group ah min rawn add dawn pawh hian min lo hrethiam ro ka ti ka ti a i ka nge ni ka ka leave thin a ni. Chutiang ang khawpa kan tih tur lam lama kan tih loh chuan Pathian tana hmanrua ni reng tur leh hmalam kawng tha dik leh hlawhtling tur hianin kan hmaah hianin kawng hnawk khi tam em em a ni. Daniel-a te kalkawng kha hre reng ula, tunah hianin in tleirawl lai hianin nghawng kawl lo bat ang che u, Satraka te, nge ni Mesaka te, Abednego te, Daniel-a te, khang te kha in lo hre reng dawn a nia. Han sawi ṭal ka duh chu, Joshua number ah khan bung 11 chang 28 ah nuna fapa a tleirawl tirh atanga Mosia rawngbawltu chuan han tiang chi te. te ngaihnawm lutuk. Tleirawl lai khan nghawngkawl an lo bat tawh a. Tin, enge ni, Davida te pawh kha Philistia mi Goliatha a beih lai khan Bible in chhiat duh chuan Samuela bu bukhatna bung 17 chang 42 ah, Tin, Philistia mi chuan a han hawi a, Davida chu a han hmuh chuan a hmusit hle mai a, sar vengvawng mitmeng mawi tak tleirawl mai a la ni si a tih kha Bible ah hian a awm a. Khatiang anga Pathianin a hman tak tak kan tih Pathian tana mi tangkai tak tak hi chu Hemi tleirawl laia nghawngkawl bat hi an lo ni deuh zel hemi Bible ah pawh hian. Chuvang chuanin pianthar hi nge ni tlai luat a awm lova, sual phawt hnua pianthar kha pianthar loh ai chuan a tha lutuk. Amaherawh chu mi hlawhtling tak tak leh Pathian tana inpe a, ram pum huap leh Pathian tana ram zauh tak tak tur chuan vawiina kan zirlai te ang rual tleirawl laia nghawngkawl bah hi a tha a ni. A tawp nan pakhat chiah Bible ang tluk thovin ngaihnawm kan tih vangin Kolkata in kal tawhin ka ring a, i in kal chuan in tlawh ngei ngei a ka rin chu Victoria's Memorial Hall khu a ni. Khumi ka kal apiang khuan kei ka dil chhuat a thil hi ka zawt zawt ka zawt ka zawt thin a. Hmana ka kal hmasak thum phei kha chuanin min hrilh khumi a chungah khuanin Lalpa lim enge ni i i enge ni hetia i vir reng khu a awm a, khu khu Tun hma current khatiang ang power supply awm that hma pawha a technical design ah khuanin vir thin kha lo nia, khu khu chhia siam ngaihna an hre lo te an tia. Chuan kut te kan beng a ti hian kan tia, a hmun ropui zia leh khumi memorial hall khu sawi duh ka nei a, khu khu engvangin nge an sak? Tunah phei chuanin tourist attract nasa lutuk nge ni a hmun a nuam bawk sia tiraw Kolkata khawpui ti mawitu a ni ta a ni. Khu khu enga ti nge an sak tu vang nge kan tih chuan ram ni tla seng lova rorel tu an nih laia England lal nu in tur ni lo India ram a rawn kal dawn avanga amah lo welcome na tur atana an lo sak a ni. Pui rem rem tak a nia. A chenna tur a ni lo a. Chu nu chu tunge kan tih chuan ah khan sawi deuh te pawh ka chak a, 1837 ah khan King William palina a thi thut mai a, Bucking Kensington Palace ah i ku bak tunah khan kan hria anga tiro i Kate Middleton kan hria tiro Prince William a te nupa kan hria then chuan a smart se in duh em em tih ka ring a, Prince Harry a te khati zawng khan in hrethiam mai in ka ring a, a pi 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 leh te pawh ni tawh mai thei a, i hmanlai ni tawh a. Chuan i England rama ropui vang lai tak kumpinu sorkar hei kan kan pi leh pu kan u kan u kan nu leh pa te hi chuanin an hre lutuk ka ni. A chhan chu ram ni tla seng lo rel roreltu ti te hi a ropui zein hriat duh duh chuan khawvel hi a mum a. An ram awp chhungah khan ni a tlak khan a a tla fel tih khan an rap awm thet khatah ni rawn chhuak hman tawh a. Kha vang khanin an ram a zau lutuk. Tuk ka chu vang chuanin an ramah khan ni tla seng lo an ti a, chu chu ram ni tla seng lo roreltu Prince of Wales hla ah te pawh an nei a, keini pawh kan naupan laiin kan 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 hre ve thin a ni. Khatiang kha a nia. Chu chu England rama ropui vang lai taka England ropuina UK, United Kingdom, ropui vang laia a top kum 64 chhung rorel lalnu fing deuh kha Queen Victoria a nia. Kha nu ropui ka ti em em na chu thil dang kha chu sawi tur tam tak a awm a, Bible a ngainatna te, nilai ni tlaia mi rethei a tlawh chanchin te sawi tur ngaihnawm lutuk a tam a, amaherawhchu chu keimah chuan pui ka tih ber chu lal a ni dawn tih kha a hriat loh. A chhan chu chu Prince William-a khanin fa a nei lo va tikhan entin amah kha a rawn nih daih dan kha i eng nge ni i an thisen hnai a nih avang khan rin inring lawk miah lovin Prince William-a thih khan I kum 20 le kum 18 hmeichhe naupang kha tleirawl te kha a khumah Kensington Palace ah thi a, an va ko tho a nih chu. A chhan chu lal tur dang kha midang an awm lo a, hei tho rawh, tho rawh, tho rawh an tia a, kan phuah chawp deuh mai anga kan hriatthiam zawngin engatinge tunah hian i pate a thi a, England lal nu ni tur i ni tih an va hrilh khan thawh phan at a nei lo. Tin, tunah yes, lal nu ka ni maw? Khawnge momo plate nga rawn la nghal ro han ti ang chi zawng khan a khawsa miah lo va. Chutah a chanchin an ziah ropui ka ti em em chu chi ai miah lovin chu hmeichhe tleirawl chu A khum tlang vuanin khum atangin a chhuk a, a thing thi a. Lalpa, he ram ropui tak roreltu tur hian kei hmeichhe naupangte hian engtinge ka tih theih ang? Nangin min pui ang che tiin buai miah lo hian amah kha Pathian hnenah a inhlan thlap an ti. Kum 18 a khatiang ang rilru pu tur khan. Teens a nih tirh atang khan he nu hian eng ang takin Pathian hi hnaih ang maw tih hi ka rilru a awm a ni. Vawiinah hian chutiang ang mi bik te chu tleirawl laia nghawngkawl bat, lal intual zawl vela chet tlat theih avanga inti thei a inchei parh a nawm chenna a kal mai ni lo. Thil tak tak chu Pathianah hian a awm a ni ti a, Pathian a innghat tlat kha khawvelah chuan khawvelah mi ropui ber Queen Victoria an tih chu a lo ni ta a. Chu Queen Victoria chu vawiinah hian Pathianin a chawimawi ta a, a ni a nge ni a hming hi a dai leh tawh dawn lo a ni. Vawiinah hian khang thil chi hrang hrang han sawi duh ka nei a, hei tunlai mi lar kan tih ang chi te thil chi hrang hrang te pawh han sawi duh ka nei a, marawh chu ka hun ka hmang rei ta a, ka sawi tum chu kan hrethiam tawhin ka ring. I vawiina kan lawmpui te kan thuchah an pual a kan inkhawm sak a te in hlu lutuk a ni turin Pathian hmingin kan hual cheu a ni. Pathianin dah hmasa ber ang. Tin, hmasawn tak tak ropui tak tur hian theihna nangmahni ah Pathianin a dah. Chutiang ni tur chuan in tleirawl lai hian hreawm deuh mahse nghawngkawl bah hi Bible in in tan a tha a ni a tih hi mi a tleirawl laia nghawngkawl bah chu a tha a ni tih kha vawiinah hian chung pathum chu kan fuihna thuchah ni rawh se. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se.